kal ta che mola ti in secretary chu a kheu zeu zewa ava tlan phei ehe zu zu nangmah maw hria ni chuan alo ti vata aw kan lo kal ve a ti ta ringot Mr. Chen enga tingi khate uma idam thalawim ni pa pakhat chuan alo ti hram aw ka awmana a ti pa in zinsawa chu an khuh der vela alo hoi chhuak leh zuk zuk thin Sirianin en chian alo tum chuan secretary khan alo dang zela ka hlo hmuna nia alo ti ve tlat bawk si hei thingpui aw ava ti chuan ole alo ti thum du ta Shria ni chuan thingpui chu a thlit liam khum ta zoi zoi mai chiang zet chuan an in puta an ho tu nu kha lo tlan vatin Mr. Chen ti palutuk ti in thupa alo choi zung zunga Mr. Chen a englo ania zingzawa chuan nui lui vak vaka ka hri mai I ti der le pe ka ni maw thoro president thutna tur ani kha Shria ni chuan alo kai tho lop an lo en thap an ding hluai mai secretary an alo zap thu sok sok hlom NTU sonu son president a chil bor bor mule azam lo a shardang te chuan an lo ti ru sep sepa zingzawa ti ngai na shelo chuan Shria ni chu a tlan chhuah pui dai a shar ho chuan an lo thi hlum ngang mai Shria ni ro chuan ani na chu a zep ti alo hre thiam ve ta a in then ka du ani alo ti ta ka then do lo che zingzawa na lo ti poin a ti tau san wang wang to thinrim lai lai miao miawi police hruaiin alo lang ve le hlola I hun tha chu a liam to I taksa moi na hmanga general manager a I lo tham lu ngoi awangin man ini don ani alo ti ngal thor mai chunglai bul vela mi te la chuan tak tak emolo ti ngal ringotin avan za pui om vele ti in an lo nui tut tut bok proof na in yem Shria ni na lo ti thung nang thingtlang mi thiamna zirchua le experience po nei lo kha zan khat thil thuwa palace hotel deputy manager I lo ni thut theina chan tur hi a om lo shim shim ani miao miawi chuan a lo ti le a da baula chuan ke hi iu chang fo fapa ka ni a ani po in hi appointment thar hi a sha pui lo a lo ti ve le khau mai Mr. Iwa po chuan Shria ni kai san dan chu a lo hre chuak ve che a fapa hne na khan engma shat lo thu kha a lo sui ve lak lo to si awang khan a hlau thong ta hle Shria ni la hruai chhuah an lo tum mek bawk si miao miawin ala beng zui shama an lo nui vak vak ma se zingzawan a lo hmu man ani po chu ani na hre hek lo enga te vak chuan an lo ngai chuang lova hetiang mi hi nupui atan nei chiat ni lo then dai ro aten om lutuk ania an lo ti ham ham Zingzao group president ka ni hi Zingzao na lo ti chuan thui nang driver kha khoilama president chu ini lo to pange ni sela nang kha anei bok lawang che nupui hwal zi cheng mei anei reng alom an lo ti le bor bor mai tak tak mi Shria ni chuan lo ti ha a zi chung kwa ne na in nei ka tu ngai lo shim shim Zingzawa na lo ti muk da ba wala chuan ngai dam min dil ula kan ngai dam sha mang cheu alo ti le a Shria ni thinrim chuan lo beng popin min beng amamo da ba wa chuan alo ti twawa ben chau lo tlo che po kangam Shria ni na lo ti le sak ka hlau bik lo cheu ka pa ka khol don ti in da baw chu a thap ta pur mai Shria ni chu alo nui vur vura tunge ka fa paduat lai lo ti buai ngam cheu ti in Mr. Iwa chu alo thleng phei ve thuaya chap chungin an lo zwal ko sut sut ma se Zingzawa te an lo ni reng si he nu le a pasal te hian a lom min mu sit lutuk dik lo taka na hmo ni hi an ti ta ka chuan an chuan em an pa ber po chu a kun ta ringa a ngoi kur to a topa chuan a fapa te pahnih tawng thei lutuk chu a beng ta hripa in ti boi pa hi Zengzao CEO ni hi a ti ta ka meu chuan mak an ti in an thi khle a pa la chuan thingthi a ngai dam dil tur te chuan a lo ti bok si
dabawi ro chuan thingchit kher chu alo du lo I fapa kha zirtirna pek angai ani kha vaho ula vazil phot mai te zingzawa na lo ti buaina bel chha turin zingzawa pa le zi te chu an local ve le a melma siam bel zonga khosak lo tur du tok ro u alo ti kanupui an hmusit em ani kha zingzawa na lo ti po in inupui tur chu zi chia hi ani nang le inu te hi in thuralin mel shat mu mal po ni lo ngoi ringin I lo nei le ringot ani mo Mr. Chen chuan alo ti char mai zi la chuan a thiam thil hrang hrang a talen le a zir chhuana Harvard te chu chuang tak chuan lo soin Chen chung komo nu tan chuan keima hi katling ber ani lom ni te alo ti vel ham Chanu min per hle mai ma se nang chu nupui tur ni lovin na interview yang zok ka ti Shia ni chuan alo ti ve sak Secretary chuan chang thiam alo ti ngang mai chuta zi chuan I tong thei reuh hle mai he meeting a hian ram hrang hranga zingzau group thawpui te an lo kal dawna performance report hi Chinese French le English a I pek angai dawna I thei dawn em ni alo ti ta chata high school ba kan pass lo a thei lo to pang miawin alo ti ve zat Shia ni ero chuan a chang lo he performance review hi thataka ati the ani chuan tuna thil thlenga hian ka ngai damanga ati theilo ani ero chuan zingzau group hi a chhuah san nga langa yang Mr. Chenan alo ti le tamya mai nupa kan ni to a engkim kan ma chon dun zelang ti in an nupa chuan an lo chang ve tlat thung da ba wale miawi te chu pon lama an the chhuak zui ta a karing tok chenia o ti in zingzawa chuan anupui chu alo fui sawa zi te lo lut chu pakhat chuan lo bia in zingzawa nen hian engtika nge in nei don ti in alo zot nupui ka nei dai to zingzawa na lo ti khal apa chuan aruk deuh chuan lo havin zi chu mi hmuah chuan ti sak lo turin alo shila zingzawa bula kher chuan alo la thu zui ka soi to kha Shia ni hi ka nupui ani a ka then don lo zingzawan alo ti ve tlat mai a par reuh mai hei pui zian Shia ni chu ko chua ani ta a ma se a report file chu an lo thlak thleng dai mai a engma chhiar tur a nei ta lo ngoi reng chuan a ding wang phota ma se rin ang reng alo ni ho lo tong hrang pathum hmang chuan ziak en tur po chu homlo ma se abu ang thlap chuan a soi chuak thei ta tlat mai kut beng thom le faknari chuan hol chu alwa khat ani tabera zi po chuan makalo ti in alo thi khle bok a soi tur te kha Shia ni chuan alo vung tlo to chu ni in a vun sa chu a soi mai alo ni ma se zingzawa hne na chuan in chen adu thu chu a shil le ta thowa ke a hona chuan a thian hlui tian anian anin munol mai zingzawa te lo tlan phei chuan an lo in belai chu an lo hmusi a thik deuh nge mani lo chhuak watin pasala nei to hello Shia ni pasal kanya avati ngal ringot chibai a thian pa kanya alo ti ve maya na te zon chuan milo mudon ya zingzawa chuan alo ti zung chupa la chuan WeChat lama in friend adu thu a soita ka chuan a bajelo sia keimanian hian in friend ri zok mayang ti in alo soi khal le zunga tiana po chuan a ho san ta ringot Shia ni lung oi lo chu kaldai atuma zingzawa chuan a kara nor lutin secretary chu a chhuah tir te a man khalin an tlan san dai tiana chu a thik deuh tlat to lung oi lo bok chuan an in thla liam le ta thowa engma chu an soi ko le chuang lo phulo a in ti em awang le boina a thlen tam mai a hlaw awang chuan Shia ni chuan chen mai atuma lo ni zingzawa po aril runa chu zu alo in ve khanglanga anula chuan a kormak deuh kha alo hmu ve bok a in tura chuan damdawi te telin Shia ni chu kholin a fapa chu boipui hram tur chuan a shila a hosan Shia ni po chuan
zu chu alo in ve nge ya zingzawa pawh chu lo har deuhin duh tak i lo haw tawh maw i va rim tui ve a tiin a lo fiam vel a a lo fawp ringawt mai hria ni pawh chu a awm dan a lo dik lo tan ka duh che in ti ve ve in an mu dun zui ta a zingah zingzawa lo har chuan a mu mang emaw ti a mahse hria ni chuan a scarf a lo thei ngilh tlat office lamah z khan hria ni chu a lo hmu ve thung a million nga hi ka peng chenga zingzawa hi kalsan ro aw tiin a lo thlem hria ni chuan lo pot thler hmakin a vur darh chumchuma na thawh ka ngai tiin kalsan daih a tum z chuan shirt chungchang te chu lo sawi chhuak le in zingzawa nena an in nei lo chuan CEO anina atanga zingzawa chu paithlak thei reng ani thu le a pa leh Mr. Chen ten an in hual na tur chu an buat saih dawn tho thu te chu a sawi bawk a kal ve tur te chuan a lo sawm leh hram nu cheni lo kal hlavin a thu sawi kha enga ma ngai chu keile zingzawa te hian i lam kan tang zel dawn ania tiin hria ni chu a lo hrila nute in pa hian kanu ringot mai hi a ngai tua bawk si a tuna in fapa in keimin nei le phei chuan itana mi poimawh pahnih te i chan mai dawn si a chu i hlau thawng ani maw zi chuan a lo ti ta chat mai Mr. Chen nen chuan zingzawa naupang lai atangin nu cheni te chu an lo rin awm lo fo tawh thin ani awm e nu cheni thin rimin ben a tum chuan a kut chu a lo man sak chata mahse hria ni zawk chuan a lo beng tho i tawng thei man ani kha zi chhungkua te chuan mi pasal chu sak dan in inzir tir ani lo maw a lo ti hmiah mai in la hre dun khawpang zi in a tih lah chuan zi meng ian inu kha lo hril rawh ka fapa hi i nei thei ngai chuang lawang inu nihna thaibo sak i duh viau chuan kan pa chu ka then anga duh le nangmah nen khan in lo nei dawn nia nu cheni chuan a lo ti ve tanga ta khatiang chhungkua an lo ni awang khan mo nu tan chuan an pa chuan duh hle mahse ani erawh chuan a lo duh ho lo kha thil awm tak ani nu cheni chuan dawr changkang taka hruaiin designer eli kut chhuak gown zinga man to ber chu a mo nu tan chuan a lei sak ta hmaka a hnu deuh chuan zi te nu fa lo kal ve le in an kawr lei tawh chu lei ve an lo tuma mahse hral ani tawh thu an lo hril ani chuan stylish kha han ko ula nalh deuha thui tir dan tur kan lo ngai tawh ang an tih leh pawh in a hman tawh lo a buai lutuk tawh a an lo ti si a nu zeu zin ni thin rim chuan na thawk nu chu a beng ringawt ka fanu hian Chenzhou Group CEO a nei dawn a sin chu i hria em tiin a lo an khum piap piap mai kan pi chuan CEO nupui kawr tur tho a thui bawk si a enge thil awm zia a lo tih taka chuan hria ni te an nih ngei chu an ring ta a zi chu a thin a rim khawp mai kawr an thui zawh hnu chuan hria ni chuan a han hachina a lo in hmeh kher mai secretary chuan engagement party a i kalna chan tur hi engwang nge nupui i nei tawh si a tiin zingzawa chu a lo zawt ve mek a a chan chu ka nei dawn lo tih hi mai chan nge ya chiang fek foka hrilh le ka duh ani min ti buai tawh lo se ka duh a chu wang mai mai chuan ka kal dawn tiin a chhang an rin lo taka zingzawa a lo lan taka chuan zi te nu fa pawh chu an hlim hle hria ni pawh chu a lo tel ve nge anga zak taka lo siam chu an tum ruran bawk ani nu cheni nen chuan an lo thleng phei ve ta renga a changtupa tur lo thleng chu hlim takin an lo lawm hlawma a pa chuan i pu in i kuta CEO nihna a hlan chi hi ka pawm thlap a mahse thuawi lo fapa erawh ka duh lo ania voina zi hi i nei ani chuan ka share nei zawng zawng hi ka pe ang che chuan heng kan shareholder ho pawh hi i lamah an tang zel bawk ang tiin a lo thlem ka duh lo mai ange zingzawan a lo ti chiah a hmai a lo ri thlawrh mai khanu wang khan mu 15% share chu a hlu viau em ni chung aia tam chu kan pe thei che sin a pa in a ti leh pawh in ka ti pal pasal ka nei tawh a
kan upui nen hian kan hlim dun hle bawk ani zimeng yang pasal nei i du ni chuan midang lo va zawng zawk mai ta che tiin zingzawan card hran chu card hran tiin zingzawa chuan card sen chu alo le kang va a he nupui a nei tawh nih hi avan mak em em an hre reng awm sia in hualna te nei tir an la tum le tral a nawrlui an tum ani chiangmai tiin an misawm te pawh chu an phun rut a sup sup hlawm a ka thawi awi lo chuan heng ho nen hian kan in resign anga kan share kan hralh bawk anga tiin a pa chuan alo vo le a ka pasal tur khan share engmah amamaw lo tiin hria ni chu alo thleng ve ta oi avan hmel tha em em eli design kawr a ha le ngal tiin kal khawm te chu an lo phun le mur mur a Mr. Chen bawk chuan ka fapa hi kalsan la idam chhunga i hman sen lo tur poisa ka pe ang che tiin hria ni pawh chu alo thlem ve le general manager a kaisan tir te pawh chu alo tiam voina hian in chenna lekha chu kalo ken ngei alawm ka pa he file hi kanu im petur che in min ti ani nang pasal rin om lo le swal mahni nupui le fanau te pawh hmangai zo lo hi a nei pe to lo che tiin file chu alo la pe zui enge thil om zia Mr. Chen an alo ti ta ka chuan nu cheni pawh chu alo lut ve ta a i hmangai hmasa ber i nei thei tak lo awangin i fapa chu a duh lo chung a fanu nei lui tir i tum chu ania nei reng tlak pawh i ni in ka hre tawh lo chu zawng chu ani mai nu cheni chuan alo ti ve le sak sak aw uzi nang pawh khangkum chung zawng khan in nu le kan pa ti hi an in hawlo hle tih hi i lo hre ve tawh reng reng em an ti le ngat bawk a Mr. Chen le Nuzial zini te chu an lo phanghal zung zung mahse Mr. Chi chu a ngai a that a chiah lo nge aw ang u tiin a nupui le a fanu te chu a nawr haw zui ta a in che dan chuan min ti zak hle mai in hre khawpang Mr. Chen an ati chuan 15% share i nei kha kan in chen chuan a zat ve ka nei dawna tu pawh le tir la min ti che phak tawh chuang lo nu cheni chuan alo ti tamai share chen khat 20% share lai mai chu an lo li fel diam tawh lo ni Mr. Chen a chu a thin a rim hle a awm domin a tlut a top mai damdaw in lama an kalpui zui zingzawa erawh chu alo la ti taw deuh ngut ngut a hria ni chuan lo be seu seu in tlawt nan ti in hairben in ang te chu alo lei vel a an vuah dun ta vel tunah chuan an in duh ve ve tawh tih chu an pawm thlap tawh a an lan tir bor bor ngam tawh bawk chutih laiin miao miawi khan an khuah chuan haw in hria ni nu leh pa te chu an fanu in pasal hausa deuh mai a nei thu chu ava hrila an fanu thawna hotel ah chuan lo kalin an duh te chu an va ei ringawt a in tur lah chu a to ber ber chi an la lam zui hria ni pawh chuan a chhung ten buaina an lo siam tih chu hria in ava kal ve ngal a hnathawk pakhat lakah chuan a chhung te chuan kut thlak an lo tum lai mek chu ava hmu tunah chuan i nau pawh a graduate tawh a hnathawh tur zawngin a buai ve mek ani hotel tha taka te i lo thawk tawh a i hnuaiah thawk turin la ve ang che bakah pasal hausa deuh i nei tawh bawk a in lian tak leh kar pawh min leh sak anga yang an lo la ti sur sur zui in la dang lam lo hle mai a lehkha zir theihna chan pawh kha keimah wang vek sin in tan engkim ka thoka kumsawm panga ka ni in zirna ka chawh san a ngai phah bawk lawmna chang hrelo khawlai phiat fai tu bawlhhlawh chhar tu in sakna in hlawhfa ka nih lai khan nangnin enge in tih chuti chung chuan min hau ringa putar nei tir te min tum hnuah midang hnianah min hral in la tum leh zui ania min hmangaihna pakhat mai nei ve lo chu wang chuan nangni ang mi hlawm tak te nena in kungkaihna nei reng pawh hi ka duh tawh lo ka van nei a pasal tha tak ka tawng hlo zawk a in thil tih zawng zawng te kha ka ngawih bawpui mai mai dawn lo ania police ka ko anga hremna chu in hmu ngei tur ani hria ni chuan alo ti ta hmak mai i ngam le min report la enge kan tih theih chu i hre ve mai ang
I tih tur ania min chawm tur ani an lo la ti ham. Zingzau a lo lutin inawm dan engkim kha CCTV a lang vek ania hnathawk in lo khawih avang pawh khan hrimna in hmu ngei ang tiin an pathum chuan a hruai chhuah tir ta a. Nikhat chu kawng laiah hri ani a kal lai chu a lu rawn hai thutin a thlut a tawp mai tianah khan a lo hmu fuh hlawh a damdawi inah a hruai nghal. Zite nufa pawh khan lo hmu fuhin a nu chu a haw tir te a chanchin ngaivenin a la khawm wang. Vanei thlak takin hri ani chu a rai a lo ni. Zi chuan tianah chu a rukah bial pa a fapai na pa ni ngei chuan a hria a. Doctor la chuan a pasal emaw a lo ti ve tho bawk. Zingzau chu khawlin Renmin Hospital a kal ngal tur chuan a va hrilh a. A nupuiin mi fa a pai ngei nia a hriat thu a la sawi zui. A rai te hriat chuan hri ani chu a hlim hle a. A buaipui avang khan tian a hnenah chuan lawm thu te a hrilh molh. Zingzau a lo thlen ta ka chuan tianah pawh chuan a haw san ta a. Pa i ni taw dawn ania thlathum mi ani taw sin tiin hlim takin hri ani chuan a lo hrilh a. Zingzau a pawh chu a hlim kher mai. Nuchen i pawh chu hlim tak chuan an va hrilh a. Ani pawh chuan pi ani trep tawh te a hriat chuan lawmpui nan hri ani ta tur tlereuh a lo lei sak teuh nge. He pa hi a lawm a fapai na pa chu tiin Zi chuan tianah kha a lo hruai let hle a. Engah ma an lo ngai si lo. Thil hriat sual pal i nei nih kha a thu ka vangin ka hruai ve mai chaw ani tian an a lo ti si. An nupa chuan an in ring tawk hle ti a hmuh hnu chuan zak takin Zi chu a in thiar fihlim zui ta vanga. Tianah kha va zuin in date puiah te chuan a va sawm zui. Ani pawh chuan a lo hnar hle. Lak lo ve khawp mai. Ole, hei hi last episode ani der tawh mai. In vain bye bye vek ule.